Gospel Talk thlirtute kan lo lawm cheu a, vawiina kan sawi tur hi subject pawimawh em em a ni a, tunlai thil awmzia leh thlemna chungchang kan sawi dawn a, hei chanchin chhia te a leng nasa a, mahse chanchin chhia leng karah hian chanchin tha ai tha zawk hi a phenah mi ngaihsak loh zawk mahse chak zawk hi a awm reng a ni tih hi kan sawi duh a, hei tunlaiah chanchin chhia kan Zoram social media ah a tuam nasa em em a tual thahna te ka tiang hei inphatsanna te leh thil hrang hrang khawvelna hian a ti buai a tah khan i tuna ka sawipui tur rawngbawltu Stephen Ruatfela nen hian rawn sawi kan tum a hei hi inkawmna a ni chiah lo a mimal interview ang a ni lo va Pathian thu a ti tihna a ni tih kha min lo hriat sak ula gospel talk kan tia chanchin tha ti tihna a ni hei tunah Stephen-a ka bulah a awm a hei hi Ah rawngbawltu Stephen-a Pathian zara ka thlarau fa hei Pathian vangin ka chhuang a mah pawh hi hei speaker puitling a lo ni chho tawh a ka lawm tak zet a amah nen ka inkawm thei hi a lawmawm a ni. Le Stephen ah han hawng la kan sawi tur hi i duh duh zawngin hei hi kan vawi thum tihna tur ni tawh bawk a aw han sawi hawng teh le. Aw Ni e, zan inah tunlai thil awmzia chungchang thlemna, tun tunlai thil awmzia leh thlemna tih kan rawn sawi dawn a, a phur awm tawh hle a. A hmasain Pathian thu rawng bung 13 chang 11 hi kan chhiar hmasa lawk ang a. Tunlai thil awmzia inhriat avang leh muhil thawh harh a hun tawh tak zet tih inhriat avangin chu chu ka sawi a ni. Tunah chuan kan rintirh lai ai khan kan chhandamna ni chu kan chhandamna chu a hnai ta zawk si a tih kan hmu a. Hei, Pathian thu chuanin tunlai thil awmzia atanga in eng nge lo inralring tur leh lo inbuatsaih turin min kawh hmu a. Chuvangin chhuan tina tunlai thil awmzia atanga Pathian hnaih Pawimawhzia sawitu pawl hian awm pawimawh hlein ka hria a, chhuan tinah pawh an lo awm tawh thin a, keini pawh hei tun chhuan tan tunlai thil awmzia a bik takin eng nge Mizoram context atangin zan inah kan rawn sawi dawn a, hei tunlaiah thil hrang hrang kan rawngbawlna atanga kan tawn hriat atang te pawhin kan rawn sawi dawn a, keimah pawhin A hmasa tunlai thil awmzia a ka rilru ah luah lian em em tu chu hei mahni ah khan pade hian lo i lo hre ve em ka hre lo va, enge vanglai ni a an thil post niin ka hria a kha kha reels ah an rawn dah a reels ah reels atang khan ka lo hmu a district tina enge kum 15 tling lo hmeichhe tleirawl rai a tam dan indawt khan hetah chulai district ah chuan a tam ber a tikhan a indawt khan an rawn post a. Kum sawm, kum eng zang nge kum 15 tling lo khatiang te kha a rapthlak a rapthlak hle mai a tunlaiah news chanchin hrang hrang kan hria a tual thahna te inpawng sualna te pawh nia anga tikhan thil hrang hrang tin chu kum 15 tling lo zingah te pawh tunlaiah sualna thawh nasa em em a zan inah hian khatiang chungchang leh chumi atanga thlemna kan tawh thin te tin Pathian hminga Pathian thu kal tlanga kan pumpelh dan tur te zan inah hian kan rawn sawi ho kan rawn sawi dun dawn a ni. Tuna Stephen a rawn sawi atanga ka rawn tarlan duh pakhat chu tunlai thil awmzia hi chhuan tinah a awmzia tih kha dik a, Paula te hun laia thil thleng kha. Mahse kan hriat tur chu tunlai thil awmzia ah mi an lo inthat a, chu an chhungten an lo that a tih vel tunlai news lar a ni a. Mahse tunlai thil awmzia hi thil chhia negative chauh ni lovin tunlaiah Pathian Thlarau Thianghlim Lal Isua Krista hi a thawk reng a, min chhuah zalen tur leh min awmpui turin leh hnehna min pe tur tih kha khami kha rawn tarlan kan duh a ni maw? Kha enge han i sawi lut duh em khami chungchang han? Tha khawp mai chumi chu ni e, a zan inah i tunlai thil awmzia tihah khanin thil hrang hrang enge i Pade a pawn a niang a, keimah pawhin a niang a, kan rawngbawlna atanga kan thil tawn ni e. Chuan tuna rawn sawi tak ang khan a tawpa kan rawn tum ber tur chu tunlaia thil thleng chu a chhe zawng leh a thim zawngin thlir duh ilang a tam em em a, khatiang zawng ringawt va fawka zui lang sawi tur tam tak a awm. Mahse chumi karah chuan zan inah hian chanchin tha eng, Pathian thu eng, tunlai thil awmzia rapthlak leh chhe tak tak kara min chhan chhuak thei Pathian thu kha Enge a tawpah khan kan rawn sawi dawn a, kha kha thlirtute mi lo hriatpui bawk se pawimawhin ka hria. Tlem ka rawn sawi anga hei kan hre vek anga tual thahna tih vel a awm a, chhungte in an lo that a tih te khatiang news kan han hria a, chuan chu mai bakah mahniah pawh sermon. Tawi te ka rawn siam ve tawh a englo ah khan. Khatah khan i hman deuh hlek a mi tawh kohhran pakhat a rawn kan bawlna an upa nupuiin min rawn call a, chuan a pasal chungchang a mang an zia. A pasal chu kum 60 leh tih mi a nia, mahse hmeichhia kum 20 mi nen an inkhawp a nih chu maw. Chuan a hma pawn kum 18 mi nen te an lo inkhawp tawh a, mi hrang hrang a lo kawp tawh a, a sawi chu a hmeichhia zawk khan amah khan duh thei lutuk a ti a nih chu. Kha mi kha. Chuan chuan tah khan a rawn sawi tel chu an nu chuan mahse ka pasal hian hetiang zahmawh saruak film hi a en thin a ti. A kha pawimawh ka ti lutuk a maw. Tiang case hi tam khawp mai kei pawh mahni kan ka deputy aw Zonuni bula nu pakhat rawn in rawn sawi kha ka ngaihtuahna ti kal thui khawp mai a, amah kha an a pasal kha Kohhran upa, Kohhran hruaitu pawimawh tak a ni a, amaherawh chu he pornography enge tiang sex video en a addict tlat mai a, a sim thei lo va, aw upa Kohhran hruaitu a ni a, hetiang ang case sawi tur a tam khawp mai, hei tunlai a mak ka tih chu tunlai thil awmzia tih a ni bawk a, khatiang ang mipat hmeichhiatna kaihhnawih te, pornography te pawh lo ni ta sela, I thalai te chauhin a an buaina tur emaw kan lo ti mai thei mi tam tak chuan mahse ni reng reng lova nu leh pa hetia han en a kum upa tawh tak tak pitar aw putar te pawh ni ang chu khatiang ang te pawh kha tunlaiah enge lo nih khatiang kal tlanga sualin a beih te pawhin lo tam khawp mai a aw pade rawn sawina engah khan ka rawn zep tel ve lawk duh kha mi kha umm. Chuan chu a dang leh chu mahni ka video ka sawi ang khan maw a dang leh chu i hmeichhe pakhat Kan camp ah pawh lo lut tawh a, a hma lockdown hma kha chuan chuan Pathian kha chu zui ve a, mahse tunah hei a hnung tawlh leh ti tawp mai ang. Khawlai te ka hmu ka hmu thin a, chuan chu chuan min rawn phone a, kan inhrih amah nen chuan hei amah lo dawr tu te kha ka zawt a nih chu maw. An hming chu sawi lo a mahse Kohhran upa te, Pro Pastor te, Father te a ti tawp mai. A ka sawi in asan chu khatiang rawngbawltu te ka sawisel lam ni miah lovin rawngbawltu te mihring kan ni ve zia leh He hemi thlemna hi a tak zia, mi min beih nasat zia kha i rawn tar lan a tha ka ti a. Chuan aw chu lo pawh min rawn phone tu pakhat hei hi ama phalna thlapin ka rawn sawi a. Kohhrana chal lang nihna nei OB ni chin i khawi veng kohhran nge leh eng kohhran nge ka sawi lo anga mahse i a nupuiin min rawn phone a, a mang ang lutuk a min rawn phone tuk tuk leh a a pasal i kohhrana nihna nei chuan nawhchi zuar pakhat a dawr dawn a nih chu maw a aw a pasal phone kha a hack sak a ti khan a en duh vek a whatsapp vela an in dawr dan kha chuti chuan i chu pa pawh chu zahmawh saruak film en thin a nih vangin khatiang zawng khan i khatiang lamah khan i a rilru lo kal a nih chu maw pawi tak zet he thil hi i hei a nasa a ni chuan Ka rawn sawi nasa chu hei hi han sawi lut lawk ila thlemna chungchang i hei i rawn sawi i rawn sawi theng tawh thlemna chungchang kha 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 mahse ka rawn sawi hma khan hei kan helai hi kan tarlan duh ka nei lawk chu khami chungchang ah chuan hei khawvel tlu chhe tawh hi khawvel tlu chhe tawh fallen world an tih ah hian kan awm a kha i Adam an thei ei changa thil fuh lo tawh hrim hrim kha maw kha kha ni ta chuan hei he indona hi a tak tak a. Hei kan buan i tisa leh thisen a ni lo a, lalna leh thuneihna te he thim chunga khawvel roreltu van hmunah te thlarau sual awm te an nia. Hei mihring tisa chakna lo awm nasa tawh nak alaiin hetiang ho hian rawn ti chak tur khan hei kan tisa chakna anga kan chet chhuah chuan khang ho khan an rawn Amen pui zel a khatiang khawvelah khan kan lo awm ve nen maw chuan i khatiang zawng zawng kha a lo ni bawk a chu chu ka rawn sawi duh nasan pakhat chu heng hi kan hriat thil awm a nih vangin kan do loh chuan hnehin kan awm thei a bakah Kan va do loh chuan a zual tawlh tawlh dawn a ni khawvelah hian maw? Lal Isua pawn a lo sawi lawk a, sualna pun tur thu te kha kha a lo sawi lawk vang khan thlirtute pawh i lo fimkhur turin kan in i chah dawn a ni hemi chungchang hian maw? Chu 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 hnehna kha kan sawi dawn. Hei kan nunah pawh hetiang chakna hian min lo tihbuai nasat tawh zia keini pawh rawngbawltu kan niin tun thlengin min la thlem tho va, mahse hman ang khan a ni tawh lo a. Tihdan thuruk I hei a trick hi kan hre ve deuh tawh a ni Pathian zarah maw? Kha kha Ani han han sawi deuh tawh kha aw. Aw tuna Pade rawn sawi ang chiah khanin kei chu tunlaia thlemna chungchanga tunlai thil awmzia leh thlemna chungchanga i ka vei em em chu i enge ni hnuhnungah ringtute ah tlukna tlukna rawn thlen tur thu te Pathian thu ah kan hmu a hei hi. A takin kan tawng chho mawlh mawlh tawhin ka hria a, enge kan rawngbawlpui te Mizoram chhungah han en ila, tin Mizoram pawn ang te khawvel pum huapa Pathian mi hman angah te pawh hian enge he ringtute tluksanna, thlemna kawng hrang hrang kal tlanga tluksanna i thleng nasa tawhin ka hria a, chu chu thlirtute pawh keimahni pawh nia thlirtute pawh kan lo in ralrin nasat hle a pawimawhin ka hria a, hei Keimah mi malah pawh nia nga tin rawngbawlpui ka phak ang tawk a ka va belh chian ah ve te pawh hian nia nga Setana hian tun hma zawng zawng ai hianin min pawh thluk nasat hi a tum zualin ka hria a, chu chu tunlai khawvelah thlemna hrang hrang a tam khawp mai aw khang te kha i Pathian thu chang kan rawn sawi chho zel dawn a ni. A awm a awm dawn tho tho vangin lo inralrin lawk kha maw? Aw a dik chiah chu chu a nasa khawp mai. Chuan kan chhiar ange aw, Johana lehkha tawn pakhata bung hnih chang 60 hi i lo ngaithla ula, khawvela thil awm zawng zawng sap tawng chuan khawvela awm ve chhun a ti, a nei chhe khawp mai khawvel hian tisa chakna te, mit chakna te, damchhung ropuina lem Khang ho kha maw? Pa a chhuak a ni lo ve, khawvel a chhuak an ni. Pathum, tisa chakna, mit chakna, ropui duhna, khami pathum kha. Khami pathum kal tlang lo chuan Setana hian hmanrua nei chuang lo. Hmanrua nei chuang lo va. Hman atanga tactic ngai chu tisa chakna, mit chakna leh damchhung ropuina tho a ni a. Keini hian enge i ringtute hian chu chu I ver ther taka min thlemna hi kan lo zir chian tawk loh avang hian anga hian kan lo tlu kan lo tlu leh midang enge kan Bible a Pathian mite pawh an nia anga tin history a Pathian mite pawh an nia anga he tisa chakna mit chakna dam chhung ropuiin a lem bawk hi a lo ni zel i min thlemna chu hemi kal tlang bak hian lo ni ngai lo. Nia, vawiinah rawngbawltu ropui pakhat kan zir a sap a nia maw? Chu chu Tunge hming? I Amy Semple McPherson a nia. Eh, ka hria. Go, Kha, go general mi. aw kha mi kha kan zir a, kan zirna ah khan kha nu kha sleeping pills vang khan a thi nih chu maw. Eh. I ai chu tiangin amah drugs a ti ni lovin chaw a nia amah kha chu. Aw. A nunah harsatna a tawk nasa turu lutuk a maw. Ve tho a rawngbawl tu a ni chungin Pathianin hmang dam lo dam nasa at turu lutuk a rawngbawlna chu mi sang tel a sing engzang nge khawi ang Pathian mi ropui ei kohhran te kha za din a sleeping pills vangin a thi a nih chu maw i ka tiang ang te kha rawngbawltu te pawh hi maw mahse thlirtu tam tak hi rawngbawltu anga in ngai lo in ni maithei a mahse Eng pawh ni la, a rawn bei dawn tho tho che ni hetiang. Umm, a dik chiah. Chuang chuan sawi lut nghal ang. Chu, aw, chu, chumi hmain lawkin aw, Paden rawn sawi luh hma pakhat leh lawk kan han sawi duh chu, tunlai chu kei pawh ka ngaihtuah, engatinge Setana hian min thlem nasat em em ni ang? Aw, kha kha pawimawh. Hei rawngbawltute, ringtu tawh phawt chu min thlem nasa em em a, chu sawi tak angin mi counselling han pe ila, enge tumah i, enge In an inngaihbel turin ka sawi lo a, ka counselling ka counselling lo pek tawh te pawh mak ka tih thin em em chu tia han en a, pawi sawi lo lutuk tur tia han en a, felfai tak anga lang amaherawh chu sualin nasa taka a lo beih, a lo thlem, rapthlak tak taka lo tlu te hi tiang hi ka hre hnem em em a, mahni va insawi bo na lamah mi lo ngaihsak lo ta ula ih I mi ka kawmna chin atang ringawt pawhin chu chuta ka rilrua lo awm lian em em chu i Pathianin mihringte ah hian thil mi zawng zawng thlirtute ah pawh enge te ber anga lo inngai tan pawh hian Pathian hian in tum ropui tak a nei a, i mi zawng zawng tan hian Pathian hian ruahmanna ropui tak a nei. Chu chu Setana hian a hre chiang a, chu keimahnia Pathianin theihna a dah, potential a dah anga kan nun chhuah chuan a tan, Setana tan, a lalram tan hian kan hlauhawm dawn tih hi a hre chiang lutuk a, chuvang chuan theih tawpin piang thar tawh te kha ih a hmasa berin mihring hrim hrim piang thar lo turin a bei phawt chuan an lo piang thar ta a, enge a beih lehna, enge thlemna an lo tawh lehna kan tih chuan Pathianin an nuna thil tum ropui tak a neih an thlen lohna tur atan a thlem leh a nih chu. Chu chu keimah bikah pawh ka ngaihtuah e, keimah Pathianin theihna a dah maw, theihna tam tak a dah hi Setana hian i a hre chiang lutuk a, chu chu i ka thlen lohna tur atan theihtawpin min thlem a ni tih hi enge thlemna ka tawh piang pawha ka infuihna leh I thlemna a rawn kal pawh tlan chhuah zel duhna enge Pathian thu min i fuih em em tu nia kha kha kan zep tel lawk tu ni. Hei grizzly bear savawm hi maw hei hian sangha salmon hi salmon tia inziak salmon tia an lam hi maw hei hei hi a seh vak vak a a ei thin an tia i a ei nasan chu a sangha ai pawn khami salmon in i tui kha sangha tui kha a duh nih chu. A an chhunga tui a duh duh vang khan an mahni kha a seh vak vak thin an tih ti khan hei a pawt thleh rat khatiang khan. Tiang chiah khan Satan an min beihna chhan chu keimahni a Pathianin thil a tum ka thil a dah kha a lo hria a. Satan an a beihna chhan che chu Pathianin nangmah a dah kha Setana hian a hria a, a huphur a ni. Nangmah chauh ni lovin nangmah awm thil zawk kha rawn tihchhiat a tum a, nangmah kal tlangin mi tam tak malsawmna dawng tur, mi tam takin Pathian an hmuh phahna tur leh khawvel i thlakna tur kha, khami zawk kha rawn target, nangmah chauh ni lovin nangmah leh heta i downline tur zawng zawng kha a target a ni tih kha ka rawn sawi lawk duh a. Chung vang chuan hetiang thlemna hi a rawn ti a. Chuvang chuan ngatia thlemin ka awm le mak ti suh Satan a target che. Umm a tha lutuk lawk ilo. Pakhat leh lawk i ka rilru a rawn lan thut lai ka sawi loh chuan i kei inbuatsaih lawkna pawh tel lo a rawn irh chhuak thut a. Ei Bible ah khan thuthlung hlui hun lai khan Akana kha kan hmu a, Akana khan hluihlawn thil a lo la a. Khatah khanin i Bible ka chhiar a min khawih em em chu Akanan hluihlawn thil a lak khan i Enge ral an va do leh a, ai khua. Tah khan an hneh lo va, Israel mi tam tak kha an thi nih chu. Chu ka ngaihtuah a, Akana khan kha a thil tihsual thlemna aw ti khan enge i aw tisa chakna a niang chu aw, a ti aw mit chakna a niang chu aw, kha a mit chakna kal tlanga i Setanan a lo thlemna kha a do zo lo va. Akanan hluihlawn thil a lak lai khan amah vangin mi tam tak an thi ang tih A rilru a awm ka ring lo. Mahse, thil an la chiah mai chu an va indo va, amah avangin, a thil lo tihsual avangin mi tam tak an thi. Aw, chu chu Vawinia pawh hian kei pawh ka ngaihtuah thin, thlemna, thlemna a rawn kal a, ringtu tam tak pawh kan lo tlu a, Pathianin min ngaidam leh mai ang te kan han ti a, ah ni chu lo ni lutuk. Mahse, Israel fate pawh kha a hnuah chuan an inlam let a, Pathian chuan a ngaidam leh tho. Mahse, an lo tluk, an lo tihsual Aw, a kanan thil a lo tihsual avang khan mi tam takin kha hun tawi te chhung pawh khan an lo boral phah. Keini pawh kan inthlah dah thlemna kan tluk mek lai hian Pathian chuan ni e min lo la ngaidam leh thei tho ang, mahse mi tam tak thlarau bo an liam zel an liam zel tih kan hriat a ngai. Umm. Englo ah eh Samsona bialnu Delili pawh kha Delili pawh kha a bialpa kha ti teh hrep khan an sawi sain an ti mualpho ang tih a rin ka ring lo. A mitten kherh chhuah sak a kha a sama tan sak atang khan maw. Delili khan a a hei a mit chakna kha a hri thla nei awmzia chu sum duhna. Ngawrh khan sawi fiah lawk tlai kha aw. Sawi fiah lawk ang ngai. Tisa chakna chu hei zu, drugs, hmeichhiat mipatna ang chi tisa hei hi tisa chakna ang in ta. Mit chakna chu thil kan en a kan va awh ang kha. Materialism ang chi. Materialism ang chi rual awhna te maw in leh lo hei i nge eirukna min hruai thleng tu kha tiang zawng zawng. Pathian min phatsan tirtu sum lampang hi a ni lutuk a ni. Chuan damchhung ropuina lem kha chu hei lar duhna i in show na midang aia chungnung duhna ang chi kha tiang chapona te pawh chapona kha tiang zawng zawng ang chi kha i kha tiang kha a huam ta ni chu maw. Pawimawh khawp mai. Damchhung ropuina lem chu hei ropui duhna kha i kan en vek tawh lo mai ang a mahse Genesis ah khan hmeichhia a thlem khan Evi thlem khan Amy a ni tih leh mit la tak chu Amy chu tisa chakna mit la tak chu mit chakna leh mi ti fing tura hei thing rah it awm tak mi ti fing turin hei mi ti finna kha maw finna hi Pathian atanga chhuak a ni mahse i Khami a fin tum dan kha Pathian phal loh zawngin fin ka ti zawng khan maw. Hei sawi tur a tam mai tunlaiah pawh hetiang hi i maw tunah pawh education kan tia tawh a tha lutuk a mahse kan education tam tak hi Pathian kalh zawngin kan in educate a nih chu maw. Hei entir nan Pathian awm lo zia an zu zir a, helai hi ka sawi lawk duh hei ka ngaimawh lutuk a, tumah ka dem lo kan ti tur pawh ni ke pawh phai ramah lehkha zir ka nia maw. Nu leh pa te hian Sum kan seng hnem lutuk kan fate lehkha zirtir nan phai ramah an ti kem hei education atan mahse khang nu leh pa te tho te khan an thlarau lama thlarau education thlarau hmasawn turin khati zat an sen nuaih tel an sen chan ve kha an seng phal angem tih kha lo in zawt lawk ila maw aw chu chu nia dik tak chuan hei a pawimawh ka ti tak tak. Ka vei lutuk a maw? I kan fate phai rama kan kaltir dawn hian a zirna tha lawm ti ringawt kan target a. Ani a bulah kohhran tha tak a awm, ministry tha tak, team tha tak, thlarau chawm thei a awm a awm alawm tih hetiang zawnga ngaihtuah hi an awm mang ka ring lo rere. Chuti chuan an zuin zir ro a ti tawp mai hei ka sawi se lo ke pawh phai ram chhuak ka nia. Mahse thlarau lampang a rawn zir si lo a, khang ho kha an rawn let a, khawtlangah hruaitu te kha an rawn ti leh dawn nih chu maw ti tawp mai ang. Ka sawi tum chu i khawvel zawng chuan a lang tha mahse thlarau lampang kha a tel tawh thin si lo a maw. Eng pawh ni se hetiang chakna i mit chakna tisa chakna damchhung ropuina hi Setana hmanrua chak em em mai chu ania maw? Kha kha sawi bel dui nem tak an ka rawn sawi teuh thei kha mi kha. Ni e, i Setanan Isua a beih khanin hmasa berah lung chhang a chantir kha kha tisa chakna ang a ni a. Tichuan hetah zuan thlak tir a, i vantirhko ten lo dawm ang che a tih kha i a rawn thlem leh a kha kha i enge damchhung ropuina a ni leh a. Amah kha in show tir a tum a ni chu maw? Aw, damchhung ropuina tichuan enge chibai mi buk la Tikhan Khawvel ram ropui zawng zawng a. Khami kha mit chakna a lo ni leh a, chu Isua ngei pawh kha kha thil pathum kal tlang bak khan a thlem lo. Chuan chu kan hriat thiam a ngai. Isua meuh a thlem chuan a power chak zia chu hre chiang ang. Isua kha a tluk ring lo se thlem pawh tum lo vang maw. Ka kha leh khatah khan ka rawn sawi duh chu thlirtute tan a bik takin kan pawh theihna turin mahni experience atangin mahni tawn hriat atangin tlem ka rawn sawi tel duh khang kha maw. Keipawh kum Pathian zarah kum 25 ka lo ni tawh tun hian thlarau ah maw Lal Isua ka zui na hi ka zui hnuah pawh min thlem nasa thlem na nasa zawk daih mahse ka zui hma phei ka chuan mit chakna tisa chakna ang hemi i nge tisa chakna an nasa kami kha maw ka hre reng kan hostel ah i tunlai angin mobile phone a hetiang film en tur kha awm hek lo enge DVD player kha kan haw a kan in country a kan haw a tikhan TV kha kan haw a a DVD player nen khan khatiang film tha lo kha zankhua khan kan en tawp zel voi khatah khan en tawp lo kha chuan kan hmu reng thei si lo maw en tlaivar tawp zel tikhan kan an ti a e kha i chu tawngtai tlaivar tur hi chu kan ni lutuk ni kan duh kan duh zawng ti chuan ti chuan kan duh zawng ti kha chuan khati khan ti sa chak na lo zawng khan maw khatiang kan lo en thla image kha tun thlenga la cham thei ni chu kha mani mani pawng kan sawi tawh a hetiang zahmawh film kan han en te hian kan rilu kan thluak a khawih dan hi a turu lutuk a morphine in a khawih ai hian a nasa zawk tiin research ah chuan an nei ni chu maw pui tak a ni hemi ka rawn sawi nachhan chu i hei tisa chakna ang thil kha tiang ka rawn sawi nasa chu nichina ka rawn sawi khei ho kha khang te kha khatiang film thalo puitling film ang kha an en tlat thin a maw ei kohhran upa kum 60 leh ti mi chuan midang kum 50 dawn mi pawh kha kha tleirawl va it na leh khatiang zawng khan a kal sual a nih chu. Chuan pakhat leh pawh chu mahnia ka hriat chu amah chu boral tawh a, a hming ka sawi lo mai ngam mahse mipat mipatna ang chi film hi a en thin nih chu maw ka tiang vel kha. Chuan kha a en thin kha amah kha nasa takin nghawng a nei a, maw pui tak a ni. I a ka kawmna a ni ai ka sawi vek lo ang maw khami kha chu mahse amah chu boral tawh a. Hetiang film tha lo hi tlemin rawn sawi ka duh deuh hlek tel bawk a maw. Mahse tlem ka rawn zep lawk ang hemi chungchang hi aw. Pawimawh lutuk. I ka video en thin in awm chuan in lo hriat ka ring a. Hetiang thlemna pathum hi hei unnatural a pangngai a nih chu. Inzirtir ngai lo a mahni a rawn awm tawp. Hei thlawh ka sawi fo thlawh theihna pawh hi tihian i van boruak ah hian titawp hian awm se engti awm ang a tla nghal ang chan chu lei hian a hip lei hian a natural an tia ni dan phung pangngai chuan lei hipna dan hian a hip a tla dawn a ni mahse tla tura siam a ni lova eng tura siam nge thlawk tura siam a ni maw a kan thlawhna siam saw saw tla mawi lutuk an ti ngai lo tuman mahse thlawk tura siam a nia mahse an siam chhan ti tur kha chuan lei hipna dan pangngai kalh a maw a engine te a on a a petrol kha a jet fuel khan on a an tang a tichuan khami kalh khan a kal chauh dawn ni chu maw thlemna pawh hi chutiang tho chuan mihring hi hetianga kan awm tawp chuan hetiang thlemna pathumah hian kan tlu ngei ngei dawn ang kha a ni ta aw a pawi a mahse a ni tlat a kha kha maw hei khama i zuan chuan i tla ngei ngei dawn ang deuh khan mahse khatiang dan kalh zawnga kal theih dan kha Pathian thuin min zirtir dawn a ni chu maw kha. Kina tawp lamah pawh kha kha kan rawn sawi tum tak kha a ni dawn ni. Chu chu nang pawh ni hrianga khawi in vak hnem em em a rawn bawlin hmun ti dah hetiang thlemna hi tumah in zirtir ngai lo. Chuan chu a natural thlirtu te pawh in hria ang chu. In fate kha sual na zirtir a ngai lo. In nu leh pa te pawh maw. Khatiang khan hei hi hmelma hmanrua hei a silai mai pawh ni lo a bazooka ka tih hei kap na chi maw bomb kap chhuak thei chi chuan min an a dawt leh ah chuan min an thlem tak tak chuan hetiang mi chakna tisa chakna leh chapona ang hi min bual aa vek thei ni chu maw khua hmu lo hian a awm thei eh pasal fanau aw tlan tlan chhuah san nupui fanau tlan chhuah san a tha lo ani a dik lo ni tih chu hre reng si tih tawh loh pawh duh amaherawh chu kha thlemna ti tih chuanin kha kha thlemna ina a bual at maw mit a tih del sak tam tak tih ang hi sawi tur an awm a ni. Nangmah ngei pawn i kawm theuh ang tiraw? Aw a dik a dik lutuk. Mang ang tunah pawh hian hei IG te pawh Pathian zarah miin min rawn pe nasa ve a mahse kei chu private a viak theih vak hi ka ni lo hei ka sawi tawp phone khawih nasat lutuk leh hei ka intih eng emaw vang ni lo lutuk a nang chu tikhan tha deuh deuhin i reply ta e a chang hi chuan ka reply ve tikhan ka lo ti thei lo thin a mahse zawhna hi maw hei mang anna hi a tam lutuk mang anna khawvel emaw tih mai tur hian mahse ka rawn zep lawk heng man mang anna khawvel karah i thlawh san i thlawh khum thei ania chu chu kan rawn zirtir dawn chu nia aw lo nga nghak ru het ti tawpai awm kha chuan natural ni dan phung pangngai chuan thlemna khan a ti tlu chenga i lung ngai anga a san pa thlemna va tluk san pa pawh a ngai lova tluk tum pawh a ngai lova mahse khatiang kal zawnga thlawh theihna anga thlawh dan kha kan zirtir dawn chu ani kha kha aw chuvang chuan a tawp thleng en a ngai midang hnenah pawh lo share rawh Hetiang podcast kan siam nachhan chu inpui nan vek a ni aw. Enge i ka rilru a lo awm chu kei pawh hmasa bera i hetiang anga i ka lo tawn hriatna chu mak deuh chu Sunday school a ka bula thupa hian i kan naupan deuh lai hian i a i tikhan enge thu zir loh lai khatiang hun aw laiah khan i khatiang pornography a en thu leh i a awm dan kha sawi nih chu tah khanin Keimah khan en ve chakna kha a lo awm nghal a ni, ka la en ngai miah lo chutah chuan kan la naupang em em a chuan a sawi a sawi a. Khami chakna kha ka sawi kha unnatural ka tih kha, kha zirtir che ngai lo a rawn chawk tho. Sawi rual khan en chakna kha a lo awm nghal a, chuan aw chu eng nge i middle school kan kal lai chang khan ni chu kan kan class phei chu aw zep tu cheng lo vawiin nia pawh kan class ho kan inhmuh khawm te kan lo van a tak hi kan ti reng thin a. Enge kan class pumpui ang deuh thaw te khan ih kan thiannu pakhatin a putea ah ka ti ang a enge pornography CD lo neih maw tiang kha kan inah hian ih DVD hian kan en kan en a kan enge ah inrin ni a ngai emaw aw class eng sang i ni ta chuan ah class 5 6 vel bak kan la ni lo ang umm la nau kan la naupang khawp mai a hma ve em bawk a ni chu nia hma khawp mai tichuan Khatiang atang khanin ih chu a rei tawh a ni maw? Tichuan pianthar hnuah pawh ih kawng tam takin ih sualin hetiang zawna enge min ih thlemna leh ih lo tluk leh chang te pawh niang chu zep thu cheng lo a tam em em a. Mahse ih vawinia pawhin thlirtute ka sawi duh chu tun ang laiah mi tam tak inzirtirna pawi ka ti em em chu hetiang pornography te masturbation te niang chu sual anga ngai tawh lo Maw ah ni ve reng tur anga ngai i thle eng nge niang thlemna angah pawh ngai lo i kheti hetiang ang ah inzirtirna te khatiang anga chhungrila i vawng tlat sim thei tawh ngai lo tura inngai te pawh niang chu an tam em em a vawinia hian Isua nen a chhuah thei a ni a sim thei a ni Lalpa nen ah kha sal tanna atang khanin i i zalen thei a ni tih kha ah eng nge ka rawn zep tel duh a ni tin chumi piah a Tih pawimawh chu tuna ka rawn sawi tlak ang khan kan thil ngaihthlak leh kan thil en te kan fimkhur a pawimawh khawp mai a, sawi zau tur a tam hle mai. Tunlaiah phei chuan ka ngaihtuah a, enge ih enge kum naupang kein keini pawh kha ih kan kan hun laiin ti mai ila aw mobile phone te la awm lo va, DVD angah pawh class five six ah pawh kan lo en tawh a nih chuan tun ang laiah phei chuan enge phone naupang te te pawn an nei a tikhan A enge nu leh pa lo thlirtute tan pawh ih kan fate kan tawngtai puina kawngah te tin an social media hman dan an phone khawih danah te pawh ih kan fimkhur a ngai hle in ka hria kan han kual duah a nih kha sawi tur tam khawp mai kha ta kha chuan. Chuan tah khan ka rawn zep dawk bawk duh chu maw? Hetiang tisa chakna hei porn lampang kan sawi nasa deuh a mahse khatiang lo pawh entir nan duamna te tiang hrim hrim hi kan vul len chuan maw Min kalpui theih chin hi tawp intai a nei lo, limit a awm lo. I rin aiin i thleng thui thei ang. Sual i tih theih miah loh tura i ngaih kha ngaihtuah la. Mahse, thlarau i chawm loh a, tisa i vul len reng chuan i ti thei dawn. Hei ka hmu chhuak tlat a lockdown lai khan maw? Tah chuan Pader Khuar khurum mawng nei lo ang a nia. Aw a dik chiah. Setana hian min bumna thlemna min bumna lian em em nia ka hriat chu ah vawikhat chauh ka ti leng a, vawikhat chauh ka en leng a, vawikhat chauh ka ngaithla leng a, ka ti tawh lo mai ang. Awlsam tea chhuah theih anga min inngaihtir hi a tum a ni. Thlemna rawn kal reng rengin ah tun chauh ka ti anga ka chhuak leh mai ang. Awlsam tea zalena chhuak leh thei mai tura min inngaihtir hi a tum a. Mahse hei kan hriat angai sual hian kan duh aia thuk min luhpui thin a, kan duh aia thui min kalpui thin a, kan duh aia nghetin min chelh thin a ni. Ih kan kan duh duh a, khatia thlemna rawn a rawn kal a, ah tun chauh ka ti anga ka sim leh mai ang tih ang ringawt hi a ni lo. Ih he bumna phena thlarau sual thawk hi a thuk lutuk he hurna kaihhnawih phelh ah ah phei hi chuanin thlarau sual inrawlh hi a thuk bik em em a, ah chu chu ih kan hriat a ngai a ni. Aw. Yes. Leh engpawh ni se hneh dan chu hei tho tho hi ni a hmasa berah Hneh dan chu thlarau chawm tho tho kha kha. Ringtute tan thlemna hneh dan te, Pathian hnungzui dan te, maw hei a engkim hlimna chan dan te, thlarau rah lan dan te, thil tih theihna neih dan engkim engkim hi thlarau chawm tho tho, thlarau exercise tho tho kha hei thlarau rilru taksa kan ni ta, kan tisa ni lovin kan thlarau zawk chawm Kha mawlh kha i thlarau chawm rawh, chawm rawh chu tawp mai hetianga buaina i neih phei chuan buaina nei lo pawn thlarau chawm tur, Lal Isuan hnung zui dawn chuan thlarau chawm tur, engtin kan chawm ang, tawngtai te, Bible chhiar, fellowship inkhawm maw, ei chawngei a thu awih khatiang tho tho, kha tho tho ka bul tanna a ni. Chuan sawi bel dui nem kha mi a khan. Pawimawh lutuk. Pathian thu hianin hetiang ang tisa chakna te, mit chakna te, damchhung ropuina te pawh kan hneh dan tur, tisana kan hneh dan tur hi kawng a harsa lutuk mi lo kawh hmu reng reng lo a, Galatia bungah khan kan hmu a, Thlarau a awm rawh u, tichuan tisa chakna chu in zawm dawn lo nia ti mai a, chuvangin Thlarau a awm, aw tuna Padea lo sawi ang khan Thlarau a awm bawk kha a tawpah chuan, Sap tawng chuan walk maw, Thlarau in kal ru hei, Thlarau a kal, Thlarau a awm, chu chu Engtinge ni ang? Kan thlarau, aw, kan thlarau kan chawm ni tira Pathian nena inpawlna nung. Hei hi ih kei chu ih ka vei em em a, a chhan chu ih Setana hianin thil a basic maw a bul chhut lutuk anga kan ngaih min ngaihthah tir hi a tum ni hian ka hria a. Ih a tawpah chuan e hei bak hi a lo awm chuang lo reng reng thlemna enge hmachhawn thei tura thlemna tlansan thei tura chakna leh Enge i tisa chakna hneh dan hi a bak hi lo awm lo reng reng thlarau a kan awm, thlarau kan chawm. Hemi i nitina Pathian nena inpawlna nung neih, thlarau a kan maicham, nitina kan ngaih pawimawh ber, kan nuna kan dah hmasak ber hi i a lo ni leh tho a tawpah chuan. Tichuan chu chu kan ngai pawimawh hmasa ber ang, nitina Pathian nena inpawl. Chu mai piah lamah Pathian nena kan inpawl chiah khan I Pathianin thlemna tlansan turin mi lo pui dawn a ni. Bible-ah hianin ka i enge he hurna i aw tisa chakna hurna bik hi chu Bible-ah hian a sual dang i thlarau sual hnathawh te chu lo do dal tur ten min kawhhmuh a. Mahse thlemna hi chu lo do dal turin min ti reng reng lo va. He thlemna Kan hmachhawn dan tur awm chhun pakhat Pathian thuina min kawhhmuh chu i Korinth thawnkhat bung sawm chang sawm pathumnaah khan thlemna rualin tlan chhuahna kawng a awm a ti. Chu chu tlan chhuah zel kha a ni mai, sual kawngka lo khar zel kha a ni mai. Mahse chutah chuan thlemna tlan san tur pawh khan a thlemna rawn kal hunah ka tlan san ringawt ang tih kha a ni lo va, thlarau kan chawm phawt ang. Aw, kan lo kan lo chawm lawk ang. Thlemna kan tawh hma atang khan kan lo chawm lawk ang. Khatah khan thlemna rawn kal pawh khan tlansan thei tura chakna kha kan lo nei dawn a ni. Thlarau chawm a tel si lo a, thlemna lo tlansan ringawt kan tum kha chuanin ih kha kha chu kan mihring tumna ringawt a ni a, mihring tumna ringawt hi chuan ah simna kawng tak takah leh khatiang ang enge thlemna do zo tur kha mi lo pui thei lo. Ih kha mite pahnih enge combination kha pawimawh hlein ka hria. Pawimawh, pawimawh tawp. Chuan chu bakah dang leh chu thlarau chawm maw tawngtai Bible chhiar mahse a dawt leh chu rilru tih thar kha kan rilru a hman atanga Rawmbung 12 chang ni a. Aw rawmbung 12 chang khat leh chang ni he khawvel dan ang hian awm bakah hei Pathian duhzawng hriat theihna rilru tih thar rilru kan rilru hi hei Sap tawnga brain washing an tih khan an tih ang khan thlarau zawng chuan soul cleansing kan tia kan rilrua bawlhhlawh tam tak lo awm kan thlarau chu piang thar mahse kan rilrua i chambang hi lo la tam lutuk a khami kha Pathian thu hmanga tleuh fai ngai nih chu maw pawimawh lutuk. Rilru rilru atang hlir ania thlemna awm. Chu chu nia aw hei hi sawi leh pek thin ang. I thil en hei hi heta i en kha kha mawlh kha ka chah duh che ni. I rilru kha khan hei Setana khan tam tak kha rawn deposit maw rawn dah kha tum dawn a ni. Hei Setana Setana kan tih chuan Setana tak tak chu a ni chuang lo a, sual khan tihna a nih chu maw. Setana tak tak kha chu a indaih dawn lo hrim a mah kha. Chuvang chuan sual khan kha mi hmang khan min rawn bei kha a tum dawn a nih chu. Fan pawimawh tak aw kha kha i rilru tih thar a nih chu. Chuan tumruhna te kha nei lo maw. Chuan pawimawh leh lutuk chu min en fel puitu tur i khawmaw chibai lawk hetiang a entir nan i khami khami lamah khan i la tlu ngai em i la tlu ngai em ti lawk i la tlu ngai em khami min tihpui tu tur khatiang en fel pui tu chuvang chuan emaw mal tlat reng reng suh ringtu nunah hian mahnia mal tlat hi a hlawm tawp Mahnia mal in Pathian chu kan zui a, mahse malai awm reng chuan sual kawng i kian a ni chu maw? Hei kawng eng chu chu Pathian hian mal tlat tur min ti lo a, Kohhran hi nga ti nge? Kohhran chu Ecclesia hei awm khawm turin min tih vangin mi mal tlat tur min ti lo. Kohhran te hei team te maw ministry hrang hrang kan nei na chhan pawh chu hetia kan inven tawnna kha a ni. Kha khan han sawi zau deuh teh. A nia, tuna pade rawn sawi kha pawimawh khawp mai a, hei keini pawh kan team ah hian hetiang anga tisa chakna kaihhnawih te thil thil hrang hrang a niang chu i kan in entawn thin a, enge ka rawngbawlpui te pawh enge tunlai khatiang te khan in awm ngai em tih ten hei hi a lo sawt a lo tha duh khawp mai a, i kha kha i accountability tih kha pawimawh lutuk a tin i a rawn sawi loh i a kan tlip Dawn hnai chho in ka hria tiraw aw a rawn sawi loh i pakhat pawimawh ka ti em em chu i vawiin ni bik chu aw ah tisa chakna leh khat khami hurna kaihhnawih lampang kha kan rawn sawi nasa deuh bawk a khami sal tang tana kan han sawi duh chu i enge mahnia i thusawi pakhat pastor Veta thusawi pakhat ka ngaihthlak min khawih deuh chu i hurna bawiah tam tak an tang a sim an duh a tawngtai te pawh an tawngtai a mahse I an sim thei chuang lo, an tlu leh zel. Hre reng chungin i duh lo deuh chung te pawn ka tlu duh tawh tlu duh tawh lo ngawih ngawih chung te pawn an tlu leh a tikhan inchhirna te, indemna te, mahni inthiam lohna te an nei nasa em em a. Chuta a thusawi min khawih deuh tu chu a phena thlarau sual lo inrawlh tawh a nih chuan i kan tawngtaina ringawt te, i khami kan tum ruhna ringawt te khan i hna a thawk lo tih tum loh enge i eng ang pawn tih tawh loh duh mai ila kan lo tlu leh thin. Chuvang chuan a phena thlarau sual lo inrawlh hi kan hnawhchhuah a ngai. Hnawhchhuah hnua khatiang thlarau chawma i tih chhunzawm zel chungchang kha a sawi a, pawimawh ka til tuk a ni. Chuvangin vawinia lo thlirtute pawh hetiang hian ti ang u, keimahni leh keimahni Pathian mite pawh a theih chuanin intawngtai tir ila, chutiang ang remchang a lo awm chiah lo nih pawh khan keimahni leh keimahni kha hei self deliverance kan ti thin a, i thlarau sual kawngka kan hriat kan hriat loh avanga kan lo hawn tawhna Khatianga keimahnia thlarau sual lo zalen tawh awm a nih chuan Isua Krista hmingin Isua'n thuneihna min pek tawh hmangin kan dodal thin anga keimaha aw lang lang tlang deuhin kan tawngtai tawp ang. Keimah hurna thlarau awmte Isua hmingin chhuak rawh se tih ten emaw keimaha a thlarau sual lo zalenna zawng zawng Isua hmingin chhuak rawh se tih ten Isua'n thuneihna min pek tawh kan hmang chhuak anga chumi zawhah thlarau chawm leh a bak kan sawi kha kan ti anga Lalpa hian a chhuah zalen em em ang che i thlemna I enge do zo tur leh thlemna tlan chhuah san tur pawn Lalpa hian a pui ngei ngei ang che tih kha i kan han zep tel duh ni pawimawh hlein ka hria kha kha. Chawnghi tawngtai telh bawk ang che aw tha lutuk. Chawnghi tawngtai hian Pathian kan dawrna hi a let in ten a power hi chak a nih chu maw. Kan thlarau a kang a kan tisa hnar vang khan a bik takin ngawlveina hrim hrim addiction entir nan chu drugs leh zu ang tho vin hemi porn leh tiang addiction pawh hi fasting chawnghei hmang hian i hneh dawn ni aw. Chawnghei hi aw pade rawn sawi kha pawimawh lutuk. A bik takin rei deuh hlek chawnghei hi maw. Chawngchai hi chu kan tih ngei ngei turah hian kan dah sa a, i Isua khanin Mathaia bungrukah khanin thil pathum pawimawh em em ti ngei ngei tura min tih A, lo ti ula min tih pawh ni lo, ringtu nunina a ken tel ngei ngei. Aw, Mathaia bungruk chang li atanga chang 18 chhoah khan a sawi a, chu chu enge chawnghei, chawngchai leh thilpek kha mite pathum kha ringtu nuna bet ngei ngei tur a ni a. I tam tak chu chawnghei chawngchai ngai lo te hi an tam a ni. A hrisel lohna leh a chhuan lam hrang hrang vang te pawh a ni ang a. Mahse. Khatiang chaw i nghei avanga i hriselna in a tuar lutuk dawn te ni lo chuan ringtu kan nih chuan kan tih ngei ngei tur a ni. Chawngchai kan ngaih pawimawh ang tluk hian enge kar khata i vawi khat emaw tal chaw nghei hi chu i kan tih zel tur niin ka hria. A chhan chu chaw kan nghei a, kan chaw chaw nghei lo a chawngchai leh chaw kan nghei a i kan chawngchai hi chu i a dan hi dang duh thin khawp mai a. I enge thlemna kan i Nge tisa chakna thlepna hrang hrang i Pathian i chakna dila kan tawngtaina ah hian chaw ngei a tih tel kher kha i thil a ti thei zual em em a ni tih kha aw ka rawn sawi tel duh bawk a ni. Chuan chutianga chaw nghei tawngtai a bik takin rei tak keipawh thim tham thim hlauh zualna turu lutuk kha Chaw ka nghei rei hmasak berin a kar thumna velah lo bo daih nih chu maw? Kha kha ka pian thar hnuah. Aw, thil hrang hrang hi chaw kan nghei a kan tisa, chaw kan nghei hian kan tisa hniam a kan thlarau a rawn kang vang a nia. Kha vang khan i hei natural in mihring in kan tih duh lo maw? Khatiang khami kalh zawnga kal a nia, tha lutuk a nia. Chaw nghei kha Pathian tih lawmna ni lova Krista vangin kan chungah chuan a lawm tawh tho va. Mahse, kan thlarau tawngtai leh kha mi kha a chak zawk nan a lo ni ta. A dawt leh chu hei ka sawi lawk duh chu maw, hetiang harsatan i neih phawt chuan mi ei Pathian i au ei zo tawh la hre khawp a i awm phei chuan mi tanpuina dil kha hreh suh maw, midang hnenah a tul tul kha midang hnenah inhawng la counsellor puitling zawk leh kha tiang kha maw. Hei hi tak tak a nia hetiang ngawl veina in mi man tawh chuan kan ziah hian a bet tlat tawh a, hei kan soul ah hian kulh hrang hrang a awm ta tiraw kan kha kha khatiang kulh kha kan nihna maw kan ti vek kan nihna chu ni lo kan nihna chu kan thlarau nihna hei Pathian fa kan nihna hei kan nihna zawk a nia mahse hei kei chu ler ka ni mihur ka ni eh hlawhchham tur ka ni tiang khan kan inhmu vek tawh gay lesbian tiang ka ni tiang khan maw an inhmu vek. A pawimawh lutuk. Thlema kan awmna thil te hi kan nihna a ni lo. Kan nihna a ni lo. Kan lo eng nge niang kan lo tluk fo tawhna pawh ni maithei. Mahse kha sualna kha kan nihna a ni lo. Pathian hmangaih kan ni. Aw kha thlarau a kan nihna zawk kha kan inhmuh thiam a pawimawh khawp mai. Hei kan uite hian kan zawhte chaw hi ei reng ta se zawhte a ni chuang lo a hei. Ei ang deuh khan thlemna i tluk vang khan Khatiang kha i nihna ni lo te kha kan rawn sawi lawk duh a. Chuvang chuan thiltu zawng zawng te hei hi kan rawn chah duh cheu a ni. Lalpa in zalenna a lei sak tawh cheu Kraws ah khan kha zalenna kha lo chang rawh. Ngei ngeiin ti zalen lo tu che lakah inthiar fihlim ang che. Chumi thei tur chuan thlarau chawm rawh. Hei kan retreat dawn a keini te pawh retreat ah te pawh lut nasa rawh, team bel rawh, eng pawh ti rawh, beih vak ten an pawng lak thin a tih kha maw. A tul tul kha i zalenna kha damchhung rei lo te ah khan hral reng reng suh. Aw Kristan a pek tawh che kha tih kha ka sawi dawn nia aw. He ka an hmawr bawk dawn tawh mai la thain ka hria a, Pawiniah tunlai thil awmzia leh thlemna tih chungchang kan rawn sawi a, tunlaiah thil hrang hrang a thim zawnga thlir dawn phei chuan a thleng nasa em em a, tin tunlaia thlemna hrang hrang rapthlak tak tak leh tlukna hrang hrang thleng mahsela Setana'n min beihna chu a ngai bawk a ni, thil pathum bawk kha a ni, tisa chakna, mit chakna leh damchhung ropuina. Tin vawinia kha tisa chakna bik pawh kan rawn thlur bik nasa em em a, tichuan Pathianin kha thlemna kan hmachhawn dan tur kawng hrang hrang min kawh hmuh kan rawn sawi ho a, thlarau chawm te, thlemna tlansan zel te, chawnghei chawngchai neih pawimawh zia te, tin enge min check tu tur, min enpui tu tur thian te, Pathian mite neih hlut zia te, tin mahni leh mahni enge thlarau sual inhnawh chhuah khatiang chawngchaina te aw khang zawng zawng kha I Pathianin in tan malsawmna a rawn chantir ngei ka ring a ni. Hemi thlarau sual hnawh chhuah kha mahniin a tih theih a, pai a nih chuan mahse i thiam loh chuan a thiam ho kha i pan mai dawn emaw kha. A dik chiah. Keini te pawh enge phone kal tlanga tawngtai duh te khatiang an awm pawn kan inhawng reng a ni tih kha kan han sawi tel leh lawk duh a ni. Le thirtute hei vawiin gospel talk ah kan thusawi kha lo vawng tlat ula, midang hnenah pawh lo share chhawng ula, chhut thut tha lo leh thil negative thlarau chawm lo hi kan in hrilh chhawng nasa sia, hetianga Pathian thu tak hi lo in hrilh chhawng turin kan sawm chu ni. Chuan episode leh ah kan inhmu leh vek dawn nia, Lalpan malsawm vek chu rawh se. Amen.